maw? Chawnpui veng faina beihpui kan thlak turah hian phur takin khawtlang ina tangruala kan beih a pawimawh ber dawn a. Yma bul tumin LC uapna hnuaiah khawtlang huap tlawmngai pawl zawng zawng te, Kohhran tin thalai pawl te, sikul tin atanga aiawh te committee ah hian kan tel a, kan zavaia chanrualna hi a pawimawh ber tih kan hria a, chuvang chuan chhungkaw tin leh mitin te kan pawimawh a ni. Helaiah hianin khawngaihin pawl hrang hrang President te a tel lo langsar vah turin hei kan LC Chairman, MHEP President, yma President lo kal a, kan CSBC Chairman kha awmin ka hria, khawngaihin a awm lo hriat chian nan Game and Sport President hi a awm loh chuan a seat hi han ruak sengin An LC Secretary pawh khi ta khi phur deuhin a rawn chhuk a. Umm. He faina beipui kan han tihna chan lo chhuahna hi Mizoram sorkar UDNPA te Smart City lam te leh AMC, AMC, Central yma te tang hoin Aizawl khawpui hi khawpui fai kan nih theihna atan Veng fai inelna an buatsaih a, chutah chuan pakhatna nih kan tum a ni. Veng fai ber ni turin Chawnpui veng hian kan thei tih kan hria a, chuvang chuan pawl hrang hrang tangkhawmin hetiang ang hian hma kan han la ta a, dawn ta a. Amaherawh chu pawimawh berah chuan chhungkaw tin leh mitin ten he faina hi tih tak zeta kan kalpui a pawimawh ber a. Mi sawm hian theihtawpin tifai mah ila, mi pakhatin a tih palh chuan kan tifai seng dawn lo. Chuvang chuan pawl hrang hrang te, Mi tlawmngai ten theihtawpin faina hi bei mah ila, mi tlem tein chu chu kan zawm ve lo a, a ti baltu a kan ṭan si chuan veng fai kan ni thei dawn lo. Chuvang chuan kan za vai a, he faina hi theihtawpa kan beih tlang a pawimawh ber tih kan hria a, chuvang chuan ṭanrualna kan ngai pawimawh em em a, khawtlang ṭanrualna a awm chuan Fai hi kan thei a, fai ber nih hi kan thei tih hi kan chiang em em a, hminga hnar kaituten. Chuvang chuan theihtawpa khawtlang mi zawng zawng tanrualna hi kan ngaih pawimawh ber a ni a, chumi tur chuanin theihtawp kan chhuah zel dawn a ni. Tukin zingah hian hun rei kan hmang dawn lo va. Tihian kan inghahkhawm pah zel a saw kan yma hruaitu pa thlang lam atangin rawn phei mek a, kan inghahkhawm pah zel a ni. Tihian kan lo tawng ve reng a. He faina beihpui atan hian A chi hrang hrangin hmalakna tur a awm a, kawng hrang hrangah chutah chuan mawhphurtu kan inruat vek tawh a, MHEP lam mawhphurhna tur te, CSBC kan tih hi kan hriam ka hrelo Chawnpui Beautification and Sanitation Committee tun hma atanga lo ding tawh. Hei kan veng kawng kamah te thing an phun a, thingphun te chu lian pui pui te a ni tawh a. Chungte chuan a enkawl a, Tin, tun hma deuh kha chuan hei kan lungrem pangah te hianin aaa milem mawi tak tak te ziakin rawng te an hnawih a, a khatiang ang khan khawtlang faina mawina atan hian theihtawp an lo chhuah tawh thin a. Hen President Pu Khuliana hi tunah hianin an Chairman a ni a, CSBC mawhphurhna tur chin te, LC lam mawhphurhna tur te, yma lam mawhphurhna tur te ka tiang kha ih kan insem fel vek tawh a, chung ang chuanin theihtawpin hma an han lang a, a tul ang apianga khawtlang huap hnatlang te kan ko ang a. Tiang khanin kan bei dawn a ni. Chuvang chuan bawlhhlawh bawm te pawh kan la hung dawn a, sorkarah kan dil a, hmun tam takah kan beisei ang a hlawhtlin chuan bawlhhlawh bawm kan hung dawn a, chutah chuan tawih thei leh tawih thei lo paihna kan hung kawp zel dawn a ni. Chung angah te chuan kuhva in a lo chhak sen mai te an awm chuanin khawtlang hriatin kan hrem zel dawn a ni. Hei nasa takin kan khap dawn a, kuhva ei ho te pawh kan kuhva kan ei ta sa sa lem vek turin kan inbeisei a ni. Hawi laiah mah hian kuhva chhak sem te kha a rem tawh dawn lo va, tin zun in te pawh kan ti fai dawn a, bucket leh no chhawpin tui nen chutiang chuanin kan chhawp vek dawn a, kan zun in te pawh fai takin kan enkawl dawn a. MHEP lamin theihtawp an chhuah dawn. Kan zunin te thianghlim tak, fai tak, rawng mawi tak te kan hnawih vek dawn a, chutiang ang chuan ṭan kan la dawn a ni. Heng ang thil kan hmalakna tur zawng zawngah hian a hlawhtlinna chu mi zawng zawng Chhungkhatin leh mitinte kan ṭan ho na ni tih kha kan han sawi nawn leh a ni. Fai hi he khawtlang hian kan thei a, fai ber nih pawh kan thei a. Aizawla yma Branch 110 zingah hian a fai ber ni turin ka inbuatsaih mek a ni. Awle. I dar sarih leh minute 10 a ni a, kan la inghak khawm pah zel lo kal zel ula. Eng emaw kan LC Chairman in tukin kan hnatlangpui hi min vai hliam hma a, eng emaw han sawi ve zawk duh kan awm chuan kan hruaitu ho atang te hianin Awle, yma chuan faina hi kan ngai pawimawh em em mai a, yma chhang atangin kan inzirtir chho thin a, hma kan sawn mawh khawp mai a, amaherawhchu kuminah chuan tih tak zetin kan bei dawn a ni tih kha hria ila. Chawnpui veng hi Aizawlah veng fai ber ni turin hma kan la tak tak dawn a, yma member zawng zawng kha a mawhphurtu kan ni tih kha inhria ila, khawi hmunah pawh eng pawh ti ila kan awmna chin apiangah faina beihpuia hmahruaitu a kengtu kan ni tih kha hria ila, miin bawlhhlawh an paih nih pawhin E, khalaiah khan paih tur a ni lo ve. E, ak tha la, bawlhhlawh bawmah paih rawh titu tur kan nih tih kha inhria ila, tin MHEP pawh chutiang bawkin hma kan lak tlan chuan Chanpui veng hi Aizawlah veng fai ber entawn tlak kan ni thei a ni tih kha hria ila. Kum hmasa lamah te Local Council in hma an la tawh a, bawlhhlawh thliar chungchangah te Aizawl khawpui chhungah a thlir tha ber veng kan lo ni tawh thin a, chutiang chuan sul sutu kan lo nih nawh tawhna kha hre reng ila, veng fai ber veng entawn tlak ni thei turin ṭan kan lak a pawimawh a ni. Tin, High School te, Middle School naupang te leh Primary School naupang te pawh kan school ban pah a kan thil lei haw te kan han ei rawp rawp a, kan eina kaw ruak te kha bawlhhlawh bawmah paih mai tur a ni a, lungrem karah te leh khawimaw kil khawrah te khan paih lo ila, chutiang chuan hma kan la chho zel ang a, bawlhhlawh bawmah kan paih ang a, ipte kan ak a ni tih kha hria ila, khatah khan ak thlap zel mai ila. Bawlhhlawh bawm awmna kan thlen ve leh pai zel mai tur a ni. Chutiang chuan ṭan kan la dawn a ni tih kha hria ila, tu pawh kha veng chhung mipui zawng zawng te kha duty kan ni tih kha inhria ila, Biate khi engvang nge an fai em em kan tih chuan a veng a khaw chhunga mi zawng zawng khi duty an ni nghal a, bawlhhlawh an hmuh chuan an chhar nghal mai a, khatiang kha an nih avangin Chawnpui veng pawh hi kan ti thei a ni tih kha inhria ila, ṭan la tak tak turin tukinah hian kan insawmin kan inngen tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi ve a ni e. Ale, tukinah hei Chawnpui faina beihpui bul ṭanna a lo kal khawm zawng zawng te Chawnpui faina pualin chibai kan buk phawt teh ang chu. Hei Chawnpui faina beihpui kum chu bul kan han tan chu a nia. He faina beihpuiah hian kan pawimawh theuh tih kha hre thar leh ila an sawi tawh a. A bikin MHEP te chhungkhata nu ber te hi kan pawimawh em em a, i khawchhung, veng chhung a lo fai a, a lo thianghlimna tur te, bawlhhlawh kan thliar that leh that loh chungchangah te nu in mawh kan phur thui em em a ni tih kha i ka sawi duh a, i kan chhungkua bawlhhlawh kan thliar tha tha em tih te, kan tual lai, kan kawt kai a fai em, kan in leh lo a fai em, khang zawng zawngah khan chhungkaw nu in mawh kan phur tih kha hre theuh ang u. I tin hei naupang te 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 kan lo kal khawm a, a lawmawm em em a, i school naupang te, Sunday school naupang te, School ah te, Sunday school ah te sweet te kan sem thin a ni. Kha kan sweet eina kawr kha Biakin kawtah emaw, school kawtah emaw, kawng kawng kam velah te emaw thlauhthlak mai mai loh tur tih kha i hria ila, kan sweet eina kawr kha a paihna tur bawlhhlawh bawmah paih theuh kan tum dawn a nia. Tin, tukinah hian hei Chawnpui faina beihpui I ina committee ina a tul apiang a hman atan MHAP chuanin cheng sing khat kan thawh ve a, hei hi kan president kan chairman hian min lo dawhsak sela. Hei YMA chhangte sikul naupang naupang lo kal zawng zawng te inchungah kan lawm em em a, nakinah kan kal mahni section lama kan kal dak hmain hei Epi leh Fruity te kan sem dawn a ni, a puitling te pawh a ni tho e. Pahua aiawhin aw Pahua sawi tur khan sawi lawk ange. CSBC hian hei kawngkam kawngpui dung a thing phun te greenery kan tia hei eng emaw lungrem a thil hring lampang lo zam mawi ang chi te tin nakinah chuan kan retaining wall kawngkama lungrem heng ang zawng zawng te pawh hi khua te an tui hawl chho ang a, kan tum dan chuan mawi taka rawng hnawih vek kan beisei a ni. Chung ang chi zawng zawnga chu kawngpui dung leh kan thingphun vel te enkawl a tihfai a kha GSBC lam mawhphurhna a ni dawn a, chung ang chu hneh takin kan hma kan la dawn a ni tih a kha kan sawi a ni. He faina beihpui hma kan lak a senso tul hmasa atan tiin Branch yma in cheng sing hnih an theh chhuak a, tukin zingah MHEP atangin hei cheng sing khat kan han dawng leh a, kan lawm khawp mai a, kan sawi tak ang khan hmalakna tur tam tak a awm a, sum senna tur. Kan zunin zawng zawng kan tuai thar dawn a, fai takin kan tih bakah bucket leh no te kan chhoh vek dawn. Tumah hian ti ching pen tur a ni lo va, heng ang lo khawih ching pen leh eng emaw an awm chuanin i a pawi hle dawn a, kan zavaiin chung ang zawng zawng vawn him leh vawn thianghlim a chu. kan mawh a ni dawn a tih tiang ang te khan hma kan la dawn a kan sawi ta ang khan khua te an tui hul chho ang a, rawng hnawih ngai lai zawng zawng te mawi taka rawng hnawih kan tum sum senna tam tak a awm ang a, chet hlek apiangin sum senna a awm a, chuvang chuan Tukin zinga kan sum leh pai dawn te tangkai takin khawtlang faina atan kan hmang dawn a, a lawmawm em em a ni tih a kha kan belh leh a ni. Awle, hun kan hmang rei tawh dawn lo va, kan LC Chairman-in tukin zing kan hnatlang hi min flag off dawn a, thu tlem a zawng pawih ngaih pawimawh te a sawi anga, tichuan mahni section lam theuhah I bawlhhlawh awm ang ang te kan chhar khawm ang a, kan section tin hruaitute khan a tawp kha a tawp kha i khar ila, bawlhhlawh kan chhar khawm zawng zawng te kan la khawm ang a, khawi laiah emaw i bawlhhlawh paih motor point ah khanin mumal takin kan lo dah ang a, chu chu a tul angin kan bawlhhlawh motor ten an rawn khawn leh turah ngai ta ila, chutiang chuan section hruaituten mawh kan la theuh dawn nia. Kan LC Chairman PH Lalrinkimi lo sawm ang. Awle tukinah hei faina beihpui hawnna kan han nei thei hi a lawmawm hle mai a, vawikhatna atan naupang te te kum ka hmuh hian kum nga vel atangin kan thawk chho tan a ni a. A lawmawm hle mai, kan phur a ni, khawtlang kan phur a ni tih a hriat a, a lawmawm in zava in chibai ka buk cheu duhsakna kan hlan cheu a ni. E tukinah hian hei khawtlang hi inlungrualna tha leh thawhhohna tha kan neih phawt chuan Chawnpui veng hi veng fai ber, veng changkang ber, veng nuam ber kan ni thei dawn a ni tih ka sawi duh a, tukinah hei hun kan hmang rei deuh hlek tawh a, hunah lo kal deuh hlek tawh a, thu tam ka sawi dawn lo va. I. Faina beihpui kan han kan hmalakna turah hian NGO zawng zawng leh naupang kan khawtlang mawhphurhna a nih angin keini pawhin NGO Local Council pawhin kawng tinrengah theih tawkin hma kan la dawn a, kan inthlawp tlang zar zar dawn a ni. Engkimah kan thlawp dawn cheu ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tukinah hian faina beihpui a bul kan tannaah hian Naupang puitling kan zavaiin khawtlang mipui ten lungrual taka he hun hi i tukina kan hun hi lung inrungrualna tha leh inpumkhatna tha nen theihtawpa kan thih theihna turin tukin enghan lawm takin ka beng hawng e. Ka lawm e.